ale chi bai le fek ole tun truma chuan thon thungai nom tak mai teiro lai ti kan ngai thadon anga he thon thungai nom tak mai ziak tu hi than kima ani tun ma chuan lo in kom ve fo mai la khamini a damdoi in bathlara ka mu le ni kha chuan ama kha ani ang ti rin ngai na po ka hrelo ama po in thingpui inin kan vakal to a mu po ka mu nge ya ani po in min mu ti ka hria mel riat mel tak hian min lo mela ma se damdoi in bathlara dam lo por tak lo om ve ringot chu ka hriat thin marini kha ani ang ti reng ka ngai to phak lo ama in min lo be ma sa chu ni lo se kaya tan chuan han hriat ngai na hi a om lo reng reng ani ka hriat thin lai kha chuan tleirol ti tuai nal tak biang sum khuar moi tak dinglama nei anui zong chawa lang thin kha ani a pa thunun na hnuaya seilian ni lo ma se ka hriat ve chung reilo te a na kha chuan anu thunun na chu anun siam tha chho zel turin atok hle ni tura kalo ngaya ma se tun tuma kan han in mule zet ero hi chuan tun ma a kalo hriat thin tleirol du om kalo hriat reng thin dan nen kha chuan chun le zan ang mai alo ni ta a mel ka han hu phat chuan lungai na thuk tak anun zong zong thunun tu a omani ang ti arin thaya tun ma a abiang sum moi tak anui zonga langkhuar kal thin po kha khwal le chuang bik tur om lo khopin a mai vel te chu a thopin a cher chele a pon lama a lo thu chuak pe po chu ti luina a thu chuaka ngai hial tur khopa pe lo mel hi apu a asam tela chuan mu mal anei lo hle a an om omin hun re tak an om to ani ang ti a hriat thei han en thuak po in dam lo ani ti a hriat hlia maya ama ngei po chuan dam lo na tak ani ti a in hria anga beisei tur nei lo hle a in ngai ani ang ti rin mai thei tur hian a mel chu angui ani ka kalma saka min lo thlir liam ringot le keipo in mel thiat lo pela ka pel tak mai kha a nu dewa ka vakal non le chuan min lo hreta a ukim iwa in chuang ve min hreto lo em ni ti in zo na in bul a lo tana keila chuan ka hriat to nu ani ti ka hriat to thlat lo awangin ka en wanga ka hreto chem ni kha khoya nge ni le ti in zo na bokin ka chang le ta chuta ka zo na te min changa ka han hre chuak chho le ta chu ama leinat na le khongai na in karil ru alu athuk le a ka lo hriat ngai lo tun malama a chan chin zong nen lam hriat chen le zual ka chak ta a ani po in khovela hian limna emo mual pho na emo a engama lau le beisei anei to lo awangin a chan chin zong chu chip chiar takin min hrilta a keila in ngai nom ti tak chung le leinat takin kalo ngai thlakiawa mun rem chang dang kan zong sau sawa chuta chuan a chan chin chu a soi tran ta ani hospital vela chuan damlo chi hrang te a ron kalpui tu le tlo tu tam hle ma se kan ti chu min ti boi zen lova keimaril ruwa ero chuan min ti boi tu a oma chutianga damlo chaw tak le doldang tak mai nen hun rei tak in kom nu po a tu ma in an ron zong hau lo chuan karil ru akap renga chung thu ero chu nakina kala refia mayang chu katiril ru a ngun taka a chan chin ngai thak sak tu ka om tak awang chuan marini po in tui takin a soi ta zela alung chiat lai deuh chuan amit tuite alo luang ngei thina a soya a chang chuan a thin te a rim ema a chang la in anui te a zabok thina chutianga a thu soin aril ru kong hranga aron khoi thar zel awang chuan keipo in kathiam ang tokin kalo tuar puin a chang chuan kalo nui pui bok thina ani chuan tho tul po om se a tho ve thei miau lo awangin in kom nan chuan hun anga tok ani maya keima lam zoka ti dan phungpa ngai pela abula om reng chu arem lo awangin rum khat in kom na chuan a soi du ang te a soi zo seng bik lova kan in kom na chu ka hril tur che po hi rum khata kan in kom na thu ani vek lova hun hranga ka man anga ka vatlo le thin changa kan ti na a kan thu soi chu ama soi ang veka lakhomin rum khata hian hril che katumani marin nen kan in kom na atanga a chan chin ka hriat te hril ve che ka chak chan then khat han soi masata ila
pakhat na chuan ama nge hian a chanchin chu a thei anga midang hne na lo hril ve turin min cha awang ani a kabula a soi ang tak hian midang hne na ala soi ngai lo ani ome tin a dot le a chuan a chanchin atang hian nu le pa te fa te tan an poimo zia chiang takin alanga anu in mi pakhat a mangai awanga heti taka lo re theita ani zia a soi lai phei chuan a trap hlop mai asin pathumna chuan marini zo angkong hi thalai te tan kong zo hlo om tak ani ti hi tarlan nge ka du boka chung lo po chu soidu na chan chi hrang kala nei nga mai ma se ke in ka soi ve trau ai chuan ama nge na a soi hian a chiang tho do na anin om lo nan ke chuan soi tam lo ka tum mai ange ama soi ang nge ya ka ziak du na chan po ke in ka hril chhon chi ai chuan marini soi ang nge i riat hian a chiang zok anga hun hranga a tuar dan te po i tuar pui thiam thei zok karin wang ani he a chanchin i ngai thlak lai hi chuan ama chu khovela hian a om ve to kher lowanga a thu cha te le a thalai pui te hne na a thu soi du te ro chu ala nung reng do na ama marini zuk khongai hi a so to lova kan khongai ani po in ama anga nung mek te hne na kan khongai na lan tir chu ama kan khongai zia lan tir na ani nge yang tuna chuan ama soi ang nge hi i lo ngai thate ang ukim iwa in chuang ve a min hre to lo em ni marini kha kania sangkha zakwa somriat pasari a po kan venga cholni manga in local kha khati lai khan kanu nen chau kan oma ka u phei chu i mu ve tammi alawa kan thalak kha kanu in pasal min nei san hu phei hi chuan ka kola ka en fo thina sin kha thalak copy kha ka ron thon ve che a i mu le mu lo reng i ron soi lawa i mu ni tura ka lo ngai ringo ta sin kan ina khan cheng rei vak lo ma la kanu mi zia tlang pui kha chu i man vekin ka ringa nang ni ang mi pa ngai chin tan chuan han hai chi po ani lo renga i lo kal lai khan ka u chunga kha ka pi te ne na a om lai ani a lo ho ve zok chang te chu nei bok ma se ke ang chuan kanu bula atal tam lova kanu kan ngai dan hi chu in chen lo tak tur ani sitting room a kan tar kha i chiar mai theya kapa hi chuan naw sen te kani lain min boral san to a ila rengem ka u po hian mumalin a hreman lova kanu hovin kan om chove noka kan re thei zia te kha chu ka reng thren i lo kal lai te khan thomno kan nei che thei om ngot mai kan thalak ka han en let le hian kan kor hak hi a chengoi lutuka ma se kanu thazar noya kan la om miaw awangin ke chu khati lai te khan ka thla amuang tok ve em thina na min tho tir na salo tuk thin te kha chu kanu hian min mangai lo ani hi te kati pha rum thina khang kha ka lo ring sual ni po in ka hreta lo ve tuna hian kanu in min mangai lo chu chiang in ka hria kum som ka thlin ma in dora in lo turin min han tir te kha chu hre om takani kanu ani a thu ka nial ngam si lo thingpui dora ka tho na te la kha mi musit thiam em an du na lama chuan mi ti lom po thiam em tho an ni a an ni ne na tang khan ani ta ome tuna ka mi zia tam tak po hi ka lo chom chua tak ni a thalo ngot mai an ne na ka cheng lo thei si lova eile in tharung rengin an duangin ka thok lawang ti hlau ngoi in ka oma kanu ne na ka wa ho chang te hian min kaltir to lo turin trap zoi in ka ngen thina ma se ka kalhun a lo thlen hi chuan min kaltir le nge thina chu tiang dora chuan kumni don lai mai ka oma thil tam tak po ka zir chhuak zinga chuan a thalam soi tur chu awang khop mai a chang chuan chol ang reng te hi kan la a kanu hne na chuan ka wa ho phei ve le thina chuti lai chuan tle rol don ka ni ve to ang chu tuna kanu pasal lo ni ta lian sang a son min ngai zong thlat pek ani chu a hre om thei te asin ngai zong om zia tak po kala hrelowa ani la tlangwal tak ani to si ka zak boka ka hlau le bok si ka ngei hlua ani la chuan min nui le vur thina marin email hi a thangot mai ka du zong takini te hi min ti thina keila ka zak em a mai ro chu
ทิ้งปุยดอระเตมิสิสังสังกันเราดอนสนเนมตัววางินมีป่าอันนี้อวางะจีนจูกันในปอินกระเชียเราจุดยังมินไงซอนตากเราอวางจวนกันอินาเตอเราเลี้ยงตาฟ้าวากะว่าโหเวจางก็อมชวงจวนจันตินเดอุโทอเราเลี้ยงอันนี้เบอร์ไมอินเลี้ยงในแต่ละจูกำลังงำเตอุสีเราอันเละอลิงเฮียนกันดูละจวนนังมาเฮียนอีง่ายจงอันนี้ตีอินมินเฮาพะเละเร็บเชนะเลียนสร้างก็หัวดานฮิจูกัดเลยโรลติรเตอจังคานกัดฉันนั่นตัดลัดอันนี้เบอร์โอเมตูนะกะป้าอเรานิตากะปอเฮียนหัวดเรางดจูฮาร์กะละติเท้าไหมกะหัวดนะเอ็มฉันปอกันนูอมเหลาลานะเหลาเลนฮีอาจีงะมินมังไอถูเลมินดูเสียเตฮีอารอนสวยเลดูอเชนะเกยละเฮียนก็ไงไทยเหลาเวสีอามินกัวเดียวทวกเตฮีอาจีงะกะเจนะสมัยเชนะกันเจเดียวต่อฮิจวนอาทินฮีอาริมเอ็มเซลเลงาละทินริมเวียวเวติเหลาเฮียนเหลาเลนฮิจูอาทุลดูเดลละวะอามาอาวางเฮียนกงเชนขตาจวนกันนูบุละอมฮีนวมกติเหลาผาไอโซลาทิ้งปุยดอระเพลเละถ้วยเตฮีกระจากผาเฮียลเทนันเอกันนูละเฮียนมิลเลาตุรุเซกบกเทนะกะเตยโรไลเวลไม่มาคานทิ้งปุยดอร์ปังอาเวละกะถกมานะนาวปันเตตะจังอาทิ้งปุยดอระเจชังกันนิบกะดอร์เจตนาจูกะใจเพียนตัวก็อมนาเตหิจวนมินดูเวียวเจลนีมาเซจงลำฮีก็อินซูมเลยเทเลวนลำอันนี้ก็ดูอายตำฮีก็เลาสวยเวทีเนมนีเฮาฮิจูกะตอกมุนเพียนเจลามาเซเฮาไม่ฮิจูเองวักกังไงบิกลวะมินเฮามาเซอันน่ะทกตัวจวนมินดูขบตีฮีกะเรเวรานะทกตัวระมินดูชุ่งจวนมินเฮาเองอังมาเซปอยกะติจวงลวะกะอมดานค่ะซิมโปกะตุ้มบิกจวงเฮกเลาทิ้งปุยดอระกันนูอินมินดานำฮัสเบร์ปิโรวิเตคานอันชุ่งก็ฮาร์สัตนาอวางินเองมดเซนอันชุนจอมเทตลวะจุติลายินกันนูอินดอร์ดังมินดาตุนนูอันหันเสียมเละปอเฮียนปิโรวิเตจวนมินรอนซ้อมทีนะมาเซกันอินปุยเทตะโลกุมขวาดอนจงอันนี้เฮก็จันจินเฮอบุลลัมริงวัดปอสอยตัวตั้มตักกันในเวนาวปันลายมานีนูเต็นทิ้งปุยดอระถกตัวระอันดาหันนี่งดไม่จูหุ่นลายคานริลรุนนัดจางกระเรเลมลวะตุนนูก็ไงตัวเลียนเละเฮียนหลอมมินทราตีรฟงทินเกยมินไงโซนวางเลียนสางเหลาเลี้ยงทินค่ะก็อมเหลาลานปอินเหลาเลี้ยงเฝ้าทินเถานี่ไงตัวอันนี้มินมุทัยโอมาเรียดเปียงเนนาเฮียนชามินติทูเตมินไงโซนเจียทูเตฮีอารอนจ่าจุดเจลาจุติไลชวนกันนูเนนอันเหลาอินดูโชเวเร่งบกกะอูฮิจูอินาอมตำเหลามาวางินกันนูจันจินปอฮีเรมังลวะมาเซเลียนสร้างเนนอินในอันตุมตักเฮียละจวนกะอูจูริลเวลไทยอันนี้ตลอวะเกยปอกะโหพยากะอูปออลาโหบกะอูจอกนาจวนกันนูปออังมเดวะตินทิลทุยเดวปออันนี้จวนอลาไงตัวภาคตัวกันนูอินในอันตุมทูมินริลจานจวนกันอูนาวินกันจับมายาตีไงนั่นละกันเสด็จไม่สีลวะกะอูจวนปัสสลในเหล่าตัวรินอาเข้มงาระมาเสกันนูจวนอาเบงคนเหล่าเอ็มทุงกะอูตีไงนะเสตอเหล่าจวนปัสสลอินในจวนอินเนนะกันเหล่าตัวปังอติเวตาจูจวนกันนูถิ่นปออติริมเลอินกะเสียกันนูจวนอินดูนาเรากะปัสสลในฮีนังนี้อูนาวเฮียนอินดัลโดนเหล่าอติตักเงียจุดยังตะกะมินชานาวางจวนเองอังพ่ออินสวยมาอีละอาริลรูกันมินโดนสวงเหล่าตีอัดเชียงเอ็มเองมากันสวยจุยดูตะบิกลวะกะอูถิ่นริมลุตุกจูอัตุกะอัดชวกงาลวังจุดตะจังจวนกันนูฮีอัดโลเละง่ายตะเร่งเหล่านี้เกยฮิจวนโลเหล่าพ่อตุมิละโลเหล่าไทยเหล่าเฮียนมินเสียมเทนะมาเซกัดโลคัดตละตูน่าตักเพยฮิจวนกันนูเนนอินซอมนะกันในโตเหล่าลุกอันนี้ตากะดำเหล่าปอฮีอาเชียอังเงเชลวังตีปอก็ไงตัวเทียมโตเหล่าเกยนี่อูนาวมินมังไงตู้ไงมาเย็นเกยนี่อูนาวอายะมีประคัดอาหารทั้งกลัดไม่ลายจูอุกิมนัดตักอันนี้เฮไลถูเวลอาสวยลายฮิจวนอามิดตุยอาเหล่าลวงซุงจุดยังจูนี่เหล่าเซลจวนเฮ็ดยังก็อมปอฮีอาจูลบิกละวัง
ma ni nu te bula thei anga na thokin nun pa ngain kanung ve tur ani a ma se eng ang po in om ila pasal anei theina ani don phot chuan min ngai tu adu lo reng ni in ka hria ke ngei po in voi tam tak ka thlema ka chom thei ngei ka rin thu po ka hrila ma se ke ni u nau mai ai chuan mi pakhat kha kanu ngaya chuan a hlu zoka chu wang chuan ke ni chu eng ang po in om ila in thiam lo na chan tur kan nei lo kan om dan a piang hi kanu khan min phal sak vek to a ke chuan ka ngai nget tlatani chulai vel zong soipo a hre om ingai thataro ro boka soi chun zom ta zel ila ala tlai vak lo na in ho idu huna chuan i soi mayanga ka soi pop lak lo to a soi tur a in phaman zel mai ma se thil thlen dan le ka ton chho dan ero chu a in dot lo po in ka hril mai don che ania kanu in pasal anei tak nu chuan lian sanga chu kapa alo ni ta a tun ma zong po a khati khopa min ngai zong kha kapa alo ni tak nu a chuan min duat sot turin iring ani mai theya ma se a teu lo mai teu lo takani min lo ngai zon thin zong aya na sama khan min musit ta ani chu ke chuan kanu pasal ani awangin kapa tora kapom maya ko po ka ko thei ngal mai ma se ani chuan fa anga min pom ve tlat lo tun thleng hian kapa tia ka ko hi voi khat ma min la chang lo nia ka ho changa piang hian kan kom thlanga kol thei kung hnuai kha ka bel ber ani tamaya tun lai bethel in ti ang deuh hi ani ve mai lian sangan chuti taka min ti du da awang chuan kol thei kung hnuai chu ka tra na mun alo ni ta a trap tura ho fo chu ka pei bik lo awangin ho po ka ho kha ta renga heti taka lian sangan min pu sit chan tur hi ka hrebik lo ka du in ka omanga anni po an du in lo om ro se ti hi ka ngai dan chu ani ta top mai heti hun lai zong hi chuan kanu chu dem na tur em ka hrelowa pasal nei lo tura kan thlem kha apom du lo ani maya kan inkar dai dan na bangsang tak siam tu lo ni ta ber chu kan hril tlang vekang che an ne na om chu hre om ka ti zia a mu ve renga ti chuan katan kong thazok tur ani zia min hril mol pa in samaritan homa min da lu ta ani chu thingpui dora te thok ve lop thin ma ila ka kho hoi chu azau te vak lawa samaritan hom chu enge ani po ke chuan ka hrelowa kanu in eizon na kong min zirtir thei tur an ni thu min hril chu ka hriat chun ani maya lungoi takin ka om ve mai poka he muna kanu in min da lai hian kala naw pang viau maya a om ho zinga po anaw pang ber kani a ka thian te chu ke aya upatak tak an ni hloma tin he muna min da lu hian mi pa tu ma kala che sual puilova nula thiang lim kala ni chu tiang chu kani awangin karil ru po in thiang lim takin ka thlir maya kanu min hril ang khan ke ni ang re thei fa te hi eizon na nget kan nei thei nan min tran puya min zirtir mai tura ka ngaya chu tiang chuan puan thui te po ka hanzir chho ve ta nge ya tlem chu ka thiam ve man nge asin ma se chu mi hmuna khom lai chuan mi in min fiam dan tong kam hi amoi lo thei em in ka hria a min za pa lo hle in ka hre thina voi tam tak phei chu ka thin rim pha hiala a chan chu ka om pui te kha eng ang mi nge an ni ka lo hre hau lo hi alo ni a an ni mi pa ho khan an hriat chian si awangin khatiang tong kam khan min lo fiam ve ngam hi alo ni a thlasari don lai mai ka om ve tak nu chuan tu khat chu chanchin bu sem hian aron sem chu kalam ha sabera chuti lai chuan ompo kan tlema chuta ka thil mu chuan min bar khai chiang kher mai ka om mek na mun chu me che om thadu lo te en kol na angin an lo ziaka chuta chuan tu na om lai mek zat po an ziak thlapa chung zinga chuan ke po min chiar tel ve ti ka han thre chuak ta mai ani chu karil ru ana vonga a om zia hi kanu khan a hrelo zok ani ka ring ruma ma se hrengei tur chu ni in ka hre bok si hriani se enga tinge afanu mi pa pakhat ma la pol lo hi me che om thadu lo te da na hmuna kher min da chu enga tinge min hril fi asi lo ka om pui te mel chu kan en chianga
chu tiang chu ni om lia hian ka mu ta nge a tun ma a an ti du dan te mi in min fiam thin dan atang te khan lo hria thiam to om tak kha ani a ma se chu tiang zonga ril ru ka pek chin ngai lo awangin ka lo thra thiam lo mai alo ni tuna chuan mei se om thadu lo te om na hmuna kanu in min da lut alo ni tareng mai englai khan nge hetianga om ngai khopa ka om that du lo eng thil nge ka ti a hetiang hmuna da ka tulna re thei em in mi thing pui dora naw pante ta tangin ka in lo a ka lo lian ve hreta hetiang hmuna hian mo min da le tak si ka du lo ka om don lo ti in chua ruk dan ka ngai tu ru ta ngal chara chutia ngai tu tak viawa chuan chua ruk dan po ka hreta mai renga ka thom no nei ve ang po engma chua pui thei lovin ka tlan chuak ruta a kanu ne na ho ero chu ka tum to lo hul hualani anni chuan min du lova hetiang hmuna hian min da ani a ka tlan chua le nu po hian anni ne na ka ho le na chan tur omin ka hrelovani va ho ta te reng po ni ila min lo pom du angem mol pho takin min lo an khum hrepanga angaya bok min kirtir le lawang ti a soi thei lawani kan chuak ve hlol takna a ti zui tur hi an wang em khopa thingpui dor ka tho na khan ka tho le chuan kanun min ron jong chuak don si ka tho lo chuan ti tur dang ka hrebok si lo reivak lo chung chu piram sang ite kha apuin kawa pui dora chuti lai chuan an ina ka cheng ve maya an ne na tang chuan mi na om na tur ka zong ta chara mu po ka mu ve ta maya veng wal aw vak lo ka du zo ka wangin luang mol lama ka om ta daya chuta chuan kanu po in min ron jong mulok lo tura ka ruatani ma se engtin nge min ron mu chua po ka hre thiam to bik lo thlathum po kala om ma in min ron jong mule ta tho maya kanu chuan thlathar hi a hre thei em maya thlara hi chuan min ron tlo chuak zia mi ina ka oma ka hlo nei ve chun hi min ron chu sak vek zelani thiam takhian min ron thlem vela ti hi kan ni si a ipa hi ti lung oi angai ani ti in min ron nora kei chuan ti lung oi tul ti lo te maila nuten min nor ta ka chuan ka pele nge thina thom no chete tal le na tur po min hu chialova a han la vek mai thin chu tra lo thei ani lo ani kanu in ka hlo chua ve chun te min lak sak zel ta ka chuan a hriat lo mundanga omdan ka ngai tu le ta a thian te le mel hriat te zara om na tur chu ka mu ve le mai bok thina ma se tu na ka om na hi chu an re thei ve lutuka hre om ang reng tak chu ani dam sam mang lo po hian in hlo tura chu angai reng thova nu le pa berla chuan le khaden an chinga atu ka chum tur bu fai a om to mi lo po hian tui takin lekha an la deng thei ani an chung kwa in ka chom ni deuh berte hian ka hre thina ka tho chu atangin hlo tlem te min pe ve a an nin an du zat an nei mai ni te hian ka hre thina nuam chu ka ti lo khop mai me chedan pa nga in thlatin hun bi a lo thlen chang te hian a hre om thei thin viawasin kong kham na them thum chungin mi bu thlei tur ka han zonga nileng thak maya bu han thlei mai thin chu re thei thlak tak ani ma se chu ti chuan han ti lo ngot donila kan chung kwa chuan ei tur kan nei lo ani mai don si a hre om tua reng chunga tho ram hi angai thin ani heti hun lai vel hian ka hre om bok thina ka u kha ka ngai thei em a khoya nge a om ta ka enge ati tak la ka hre der si lawa kanula ka hlo chua ve chun te po min lak sak tu ani awangin mu ka hre rum to bok si a khovela hian kamal ngoi tamai ani heta lo po hian mundang danga ka om lora ma se chung zong chu ka hril vek lo mayang che itan nin om mai po ani theya katan la thil soi chua nuam lo tak in phum na te alo ni nual bok si a ma se kong le lama chuan heti taka nat na in min han tlak phuak ta ka hi chuan khang hre om ti tak chunga natin reng mai ka han tho bor lai te kha ka ngai thin khop mai tu na ka din mun ai hi chuan khang hun lai kha chu nuam tak alo ni hre om ti ngot a om chu kal zel dan tur ka ngai tu ta a
kan hun ol nei le cholni vela te chuan wa tam ka ching ta a dik takin soi ila ngai zong nei te ka be sei an ni ber mai chu chuan ka hre om ti tam tak hi min chhok anga ngai tu na thar tam tak min pek ka be sei boka ma se mei che om thadu lo sum hu na na ma ni nge in zuar te ang hi chuan om ka tum tak kher po ani chuang lo hei hi chu ama a ron in hring chop ve mai ni in ka hria voina kan soi man ta lo ni po in ni danga chulai vel chu chiang zokin kala ril vekang che tuna chuan i man mo mel to riau win ka hremai ma se i ho ma in ka soi lak lo lai chu kan soi zo lokange kholai lama han in lar tam dewa mel riat han nei ve tak nuala chuan leirol lai ani boka min ngai zong tu po ka mu ve ta thuai mai renga chuti lai chuan kum som pali vel kan ni ta ome sangkhat zakwa somko pathum kum top lam kha ani a kan han in char fu ve ta chu nuam hi ka ti ang reng hle maya min mangai tak set ni a ka hriat awang chuan keipo in ti tak zeta ka mangai masak ber ani awangin hlimna tam tak min pe a nidanga kalangai tu ngai lo thil tam tak po ka ngai tu pha a le lam zong in soita ila min ti puitling sotin ka hria ani re thei tak le thil engkim tlacham em in omma ila min mangai tu ka nei ti ka hriat khiau na chuan min ti thlamwanga ka nun chung ril ber thleng hian min ti hlim thin ani ma se chung ka hlim na zong zong te po chu kanu hian min thria sak vek po zuk nial lova kanu hi kanu alo ni kher le kan la in nu fa hi chu apoi ani mi nu tu ematal hi kanu lo ni zok lo se chuan hetiang nat na po hi veibik lek lo tur hi kan nia sin mole dik tak chuan hetiang nat na kalo kai na chan po hi abul taka chuan kanu wang ka ti lo thei lo wani keima thiam lo chen chu tam tak a om ti ka hria ma se ke ai chuan kanu hi thiam lo na sa zo ka ke chuan ka ngai thlatani